Mu thei lovina nu sakei nen sangal ruangan in chu bai LD mar tun trum chu thatu te chanchin han soi ve thungila kapu ti in karon da mayanga amana tonangin karon soi mai don ni ama hi kapa pa ni na ming chu vombu ka hania ama kapu hi an hun lai na chu na huai senin khomon tu takpo ni ome tuna chanchin karon soi tur hi kapa min hril ni in ani na ngang hian karon soi top mai don ani sapo hi akap nim thokhat ve viawani ome tuna karon soi tur bi khi chu aram wana muna mu thei lawina anu wak thule sakei ne na sangal sa anin chu tho hi karon thlor bing deuh dona adang po karon zeptel zau thobang atong tu puwam bu ka chongka hi hole maila mi hian pasal tha min ti takna pasal tha han ti om chi po kanin ka hrelawa ma se sale ran ma chuan tlan katum ngai lawa chum chia le fasha mei thai po ensan katum ngai lawa heti hian kan soi ngal mo mai nge kan khuwa hi in somriat vel ni in khonwam ve takania ramboya wang khan min khom ve ta ni kaming hi vombu kanin kaming atang ringot po hian min muan chak thina kan khuwa hian tlaksi le huisi kan neya tlaksi phe hi chu huai hian an lua kan ti top maya tuma hian an chang thangam mi lowa chang tura kalte po hian an chang non lo tlang poi chutiang taka mi tenan tri chu chan ve katuma kain pu chana sa ve hle maya zan khat rekin wa chan katum ta ni to slide eng thadeu ka kinga meital kalaking tel cheu bok zirtop ni a chuan tu thonei kham ve le ka kal ngal wang maya tlaksi hi khuatang hian darkar thum don kalania sapo hian an tlan naro sannu hi achiar deb dup mai thina dar som pakhat vela ka se chan tur chu ka thlenga sibul hnai vel chu phim khur deuh chuan kan bel chiang vela zuk chal hnu thar deuh po ka hmuwa kanui ki ai saka ka phur to ngei mai thang te do na tur te kan mer kuala asir deuh thlibeng lo na lam tura chuan fa thing chu alo zar duaya chu fa thing chuan kami chu ala ngal chak mai le thang te chu nuam fashan chuan kan do ngala zan riang ngal theina turin ka do ni ka do zo chuan korte hnaya eirong ka bol zunga zunbur tur le tui paina tur maulian deuh ka sa tlailam dar thum do na chuan thang te a chuan ka thu wang to khuwa lo tlai zela chu si chu karina nge in alo lun la taka sate naw deuh chuan arun tlan nak maya ka kap du lem lo rin ru chuan zukchal ki hreu moi em mai ringot ka ngai tua ve lak lo sia sakhi te po an ron langa ka kap du chuang lowa ni sukchen or chau ani to ome ni jung chuan ngo chung chu aran chhun thlur sung maya lung chu ati leng lek jok nia ka silai chu kanen fel lea khuwa pot lai to zuk chale ro chu alo la lang reng lowa ngal changla alo kal du box si lo khuwa chu athim ti don to ni engma kala kap si lo thang te a chuan ka thungoi renga ani nom duang reng khuwa la athim chul do sia nakin dewa chuan vai mi te le thochim ho chuan miran bom tanta salian ron kal tura ka ngaya che chang lo chuan ka tuar tlok maya ka thut rek ngai chuan ka chan lo na lam thing na chu aron che sung mai le achang le aphit ka ti don nge aron thori le suk thina chutiang dar kar chan ve don che chang lo thom om na lam ken lai chuan zuk chal ki hreu mo em mai ron lang taruaw ro mai le ka ba han phur kherem afim khur bo kan yang pen ni vel ron pe na anar chu alen le ruai mai dar kar chan ve don ka nga ka tui chu ron do ta chu vele ka silai chuan tinin ka kap ta thuai maya ka silai rikrol chuan oi kanu analutuk oi kanu tiri ka hreta ngala ka ka fu chuan ka hria ma se ka mutami alo mai le ka karuna lo ra kha tunge ni tang le ka thiang lo ka kap jok nge ka ngai chu a thalu tuk to lowa
mà se beidon mai chu ka tum lo si lam chu ka en renga makati mani zuk chal kha atlan chelai ka mumia silawa khoya nge omta kang le makti chuan ka hoi kwal ruai maya ka lai chuan kan chhun kwal pop pa chu tianga ka hoi kwal ruai lai chuan ka omna thing chu thok le khata aron so nging taluai luai mai le ka ba han tla teu kherem kain buan tanga ka silai ro ka thau ta shama lau hi ka nei wak ngai lawania tuan rum chu kom reng reng chun wam to lawa kom na thing aron soi chung hi second som thu ve lai chu atling ome thoma re rual chuan ka chukngal sok soka lei ka thleng thla ka silai ka jong ngala athang dewa alo let ngat maya ka chhar ta ngalani siom na lam chu ka pan ngala silai mu chu ka thun masale te te a sibul chu kan bel chianga thisen chu alo far chu mai ka ka phu chianga ni ma se sajuk nu reng reng kha mu turom lowa mak takani ringot mai mi na an soi chu alo ni tak takani hi ka teril ru neu neu maya sahnu ena ka kun lai chuan ka hnung lam tang chuan min ron nam thlo throi maya sibul du ma chuan ka bok thlop mai ka lait le silai ka thlau tel dai maya tuwe ni ka ti vin thak maya ka mai ber ka ti fai lai chuan ka ngal re ka chunaron mera thut maya a mer na em mai le ngal ti chuan si chu min nu hual ta ni chu tuwe ni min tharo ka ti vin le thaka min nuk tu chu ka mu thei bok si lo kaip te puya ka chempui chula chuakin ka kele lama chuan theilo chuan kan vai puk maya ka kere gon na chu a thla ta ngalani ka lai chu ka la ngala ka silai nen ka taksa chu ana them thuma ka ding chuaka tuwe ni ronin lan ro ka tia thom chu re duak maya ka hadam deuh nuwa chuan eng kan ti lawange tin ho ka tum ta ni si ka pel phei deuh ka ho na lam konga chuan zuk chal chu alo let ngat maya alo thi fel der to kalom nu tuk chu ka hnuk chu ul lo chu mai he an sa chuam ni ngei tur ka wang hi ni karinga sa chu ka chhol china ka ho ngal nan la zan lai vela in ka thleng rama ka chung te chuan mino boi pui ngal sok soka hemi zan hian ka khuwa sika chin khat po ka ching lowa atu ka chuan sa chu anjuk phur ta ni kar khat don chu ka khuwa sika ka thau chuak lei thei lawani he ka thil ton hi thil mak ve tak chu ni chung khat chu kan khuwa tuira kama chuan ka wa ka chu nu her thleng po chuan eng ma ka kap lo sanu reng reng ka mulowa beidong deuh chuan omin ho ka tumta ka kalna tur sir dewa chuan sangal chu alo let reng maya satlo ni hiti in ka pan ngala amun ka thlen chuan satlo ozong alo ni lo abul vela chuan sakei hnu chu alo chiar dup maya among lama tangin ainge among lampang chu alo hek huam to mai ka pia dewa chuan sakei chu arum le ngul thina sapui me chuan hu hang chu alo nga ni ka mul thi te chu ading ur maya ka thawa min manin ka tirila fan zak mai ma se ka tilak lo to a sa thalai chu ka zo to ka hlepa ka kal ngal wang mai asa ka hlelai chuan ka pia deuh lok mu thei chi asilawa chuan sapui chu arum le ngul thina ka shelo der mak maya ti chuan chullam chu ka pan ta ngal wang mai ni chul tham ka thlen don thleng chuan min zui reng maya ka chhak le thlanga chunari le rak zela a thing tang ra thliak ri po ka hre theia chul thama chuan kan khomi ramwak ve tho pahni an lo oma ka thil ti dan chu ka hril ta ni ani chuan walak le hnekin hon ngal an rot chuka sa chu kan chana ain zat vekin kanin sema an lom du nu tuk chu an nui tha reng mai hemi tum hian kalo hlep hnem hle ni ome pathumin kanin sempo khan anuam tok vel alani tho maya in ka thlena ka chung ti hnena ka soi chu huai min ti lutuk chuan min en le top zela tum khat si ka chang le po ka chan lai khan a chhak thing chu ari le sung zela chumi kara chuan note han trapri hi ka hretel le ngala
kan ngai thak chian ngel po chan no te trapri chu ni nge sia thingla chu akha tokin arile sung sung thin bok si engma kanang don lo ve te in ka ho rengot mai ni mihring thil ti chu ni ka ring lova si hi huai ho hian ano chen chil hle ni in ka hria midang to nangin la om lu tuk lo ma se karon thai lang ve hrim hrim ani e a thil ti sual thup nan anu pui nge ya that achunga thil thleng chu bai ld mar he thil hi kanlano pan pe de ulaya kan thenam nu soyania ram huai le hetiang lampang hi a hre thei hrim hrim anina kanom khom to hi chuan ram huai thon thui mo hetiang lampang thil hi a soi deuh zia thina thenom lok mani se kan hongam ngai lo reng renga trapur chung hian min thlaro tin kan ngen thina kan hlau thei thin khop mai tuna karon soi tur hi Mizoram chunge thil thleng ani em a soi om ka hre chi alowa ngun takin kan lo ngai thlamol ve tok mai kha nia khami tuma ngai thlave dang ka thian te kan zot kual le thina anni pon tlema zong chu an lo la soi thei heti hian soi tran tamai la an chung kwa hi an har sal tuk lowa pa ber hi high school zirtir tu nia fa pathum nein nu ber a hrise lo em awangin ompui an la ompui an lak ma hian an buai ngai mi lo ti la kan soi sual om lo ve an ompui nu la hi alo mel tha kher kher bok nen pa ber mi thi ala tlat maya hunain herliam zela nu ber chu a hrisel na thalo tel tel maya inen tir phone ngaya inen tir tura an kaljin po le pa ber chuan nuamati ani hot zela huna kal zela anom puinu berle pa ber jem satsu anin ngaina tel tel mai le pa ber mi zia chu ain thak na satol le maya nu ber chunga chuan avin theim ema thinrim na azong emoti mai turani chuti rualin anom puinu ero ambe thaina duatem em thung sia afa te po chu antrisha hlom to mai soi tok mai la no panunan man lo na po kum chan ve don chu ani to ome no ber chu inen tir turin khopui lama akalangai tatlat maya pa ber chu kalpui turin asoma chollamai turin atini mase pa ber chuan chuan lam chu asiam zel sia ti chuan ma chau chuna kaltani hetianga kalhlan hian aum puinu le pa ber chu nu pa ang chi omin anno hlim dun na samai lo ni nuaman lo tolani ber maya anfa te an la a hlum ve bok sia arin lo durin nu ber chu asoi ai maina ron ho ta thut maya hetaron ho hian apasal jemsale anom puinu mudun lai chu aron muta chi mai ni thil sual hi chu alang chuak le nge nge thina hetianga an mudun lai aman chua hian in thiam lo hnekin an lo an khum rep jok maya no berel run na lutuk chuan chongai na mai po hrenova han chua san don se afa te chu angai tua ve bok sia anom puinu chu chua ti ratuma ma se pa ber chuna phal si lo police ne na soya tumta chu mai ba ka achung ta thil tumin nu ber chuan avo ve ta ni pa ber chuan a hlau ve deuh nge thadewa om tu le athil ti chu asim tur tho soi ve ta ti chuan an om ve tanok nok maya boina chu ain tran na tur chi lo ni jok si atira chuan nu ber ei tura chuan muthil na dam doin tel sak thina du tok chuan an la khosa theya anom puinu jok chuan da bo mai chu ro thina pa ber chuna ngam bik chi asilo nu ber chuan mut chu adu talu tok chu ain ring hnel ta ni engkim mai chu achi garuta ai tura anom puinu in thila pol ru chu a muta ni hemitum hian ei om de walangina ei talowa zana chuan amu hil dera chutianga amut thin lai chuan anpa le anom puinu chu khumdanga chuan nui har maya du to kinan om chu vele nu ber chu aron thau thuta pa berle anom puinu chu anwahan phuchiang takem tingai na om talo nu ber chuan police phone hala tuma chutiangan boila chon pa ber chuan anung na matang na reka anom puinu chuan alo pui ve ta ngalani ti chuan an rek hlum ta der maya an hlau le si chu anin hau le loi si
in hau thei ponom bik lo ti dan chu an ngai tua chuak ta inok hlum anga omtir an hantuma ma se an him rei lo ruang ni ania pa ber chu atap war atang le sia anom puinu po in sum zo lo wa han ti ngai na hom lo sim sima arwang an vui zo pa ber chu angoi te orenga an fa te ho chu an khongai thak hle maya anom puinu chu pa ber chuan nuangin en mai tu chuna tia naupang a ti taka nuan ti ve maya thil makle dangnam chu athleng tanta atong tu ten antonang hian karanda chhunjom to mai donani pa ber chuan nu berom talo chu mo phurna hanei sang khop maya anom puinu la aril ru tak chuan karing silo kathil ti chu in chhina kanga tana nun nuamin kaum lova ni nierala kanom puinu hi ruthi timoila ruthi la chuan nuamati phian maya nu beremo hain ti toni rinai takin no pangte po chuan an ngaina han nei ngot donila nu ber amboral deuh chawani sia mi mit mei ven ringa ngai bok amboi thak ve khop maya ni thum na jana lo thleng kan fate ber mei chhia chu kanom puinu hian amut pui chat maya awute paniero an mudun thungani mi khwal room asangina oma zanrei to no pang muthil nuwa chuan kanom puinu nen chuan kan mudun mai zela zan khat chu thil danglam takkan hreta thut mai le thlamuanga kan omaleya kan du lo thil chu kan chunga aron thleng tanta kanom puinu nena hlim taka kanom lai chuan kan fate ber chu aron trap tawak wak mai le rang takin ruthi chu atlan chuak ngala room of attention to ber chu alawin hong ho maya no pang ber khumamu fel thap chu khumbul chu ta chuna lo muwa harmi lo chuna lo trapani chu ruthi makti chuan pa ber chu ko pheya pa ber thlen po chuan ain tlok ringot maya dim tein khuma chuan anmu thatir ta ni atrap chu abang ve le maya amu that le mai ta ga chuan room lam chu an pan san le ta ni kalau ching siar man to ang chutianga ga ching chan don tia chuan aruthi chuan miron kopin karum lamaron pan kong khar ka kallo wangin aron tlan lu ta miron kuat sot maya engeni iwan lo mel ve katia ruthi chu ahoi aroi maya kalau kuwa bet sot mai chutianga ka kola chuan kan fanute ber chu angai ang bok chuna traple chiama harang takin aruthi ne chuna room lam chu kan pan pheile ngal angai te bokin boite chu chuata alomu fel le then maya meng mi alo chuan lo traple hliam mai ni chu rap lama chuna kal to zoka mani fanungei mani se aum dan chu amak e matin ni kanen ring lai chuan aron nui le thut maya anui chu azang anga niang chu ahani bo chu alang tha theya ruthi phe chuan min ku choi choya chutianga minute thum vela om nuwa chuna re le mak maya kapom ka nga ken ngoi mai ka khum lama kapom pheya ruthi po ka khuma lo mu ve bok ruthi ne na chuan enga tinge ni chin kha ni lo tlan le thu ta I mel la kha lau deuh nei meli pu box sia kalo tia ani chuan min en ha maya heti hian athil mo chu soitani boite kwa chung khan kamua zana rei ve to thonen mu chuak chuan miron jam chia ka ching man sekemo ka tia chuti lai chuan ka thlang tuk ber chu thlina chem sok ang mai chuan a in chem ri thui maya ka har chiang lu tuk ringot tuk ber lam chu ka hoi ngala mak ang reng tak choni khati taka ain hem rina sa kha areng khar thale evek mai sia ka tha chu amuang de huaya thil dang lam mak em mai ka mule ngal tuk ber chu ain khar thak ka pardai ro chu aron che deu lai mai po che deu sok soka anga lau chung chon ka en ringa chutia kamit sira lau chunga ka en lai chuan pon lama chuan mishing hlim thla ka mule ta chiang tak chuan ka mulowa amit khachu chiang takin ka mu thila ka soi sual lawang ka lau lu tu kha karon tlan phei ngal ani kha hatitani kei chuan ingai bel mai ni chu itaksa chawa
thili musuala ni chu kalau tim maya angoi vele mai hemi zan hian engma thil danglam kan tong talem lova ma se ma ang chuan kan hlim ta hau lo mai mani na chuan country em ringot maya kan nu chu ngai chang ka nei ta fowa aso to silo chhun lama chuan kan nu chung te chu no pang tlo in ron kal fowa phim khur chu angai le zuala ni chu aliam le ta zir top ni nia sikul lama hun ka mang le a ruthi chuan in lama lo boi puya in lenga kha tokin an la om nen ke po boi ve takani kan na bang chu ka chaw hle maya a chan po ka shelo zan ri ka nei kham chuan ka khum panin kamuzal tamai maya in leng po kan nei in ka thria ma se kameng thei lol lawani engma sin lo chuan ka lo mu hin ngei turani ka khum nging le dar chuan min ti hara chiang lo roi chuan kameng suara ka khum monga chuan me che pakhat ding ni om deuh hi ka hmuwa kamit chu kanoi cho ta kanin nun le ngata engma ka hmu ta lem lo kamit vai mai tura ka ngaya muchuak chuan miron jam chiaya kamu le ngal ma se enge mu tak hian min chen chil tatlat mai ni chu chaukalama chuan anlari ni mai ti chu ka hria ma se ka harin ka thau kang hle thei tlat lowa ka kere ka chuan min mer tu anoma lelam ani chu chuan zoi mong chuan khomong lama chuan min pot thlatari ai re maya ka che thei mi lowa ka har fiim sia kau chuak thei der si lo khomonga chuan min pot zelin chuata chuan min pot thla throi maya ka tlari thum duk mai le ka tlaring vio mo ka tia tu ma reng chuan an hrelo nge an ron lut mi alowa ruthi chu karil ru chuan ka hop mai a hrelo der zok nge midang po oman la omin ka hria khoma tanga ka tlak chi khan ka har chuaka mumang mai chu ni lowa chuata min pot thatu kha chu anom chiang ani chawkal ma po phelem lo chuan kamu chhun zom vele maya harei po kalamu lowa mu chuak bok chuan miron jem le to a chan po ka hrelowa kalameng rengin ka in hria kamen reng lai chuan karum kong khar chu arin honga thomero adim hle tia hriat ka fa demo ruthi monitora ka ngai maya kalu chu ka che thei ma se ka tak sedang chu azoi vek maya thom ka ngai thak reng lai chuan ka khum kianga chuan kan nu nge ka re hlum nge mai chu lo dingin miron mel ko mai nei chu ka hlau lu tuk chu ka khor dar maya au chuwa katuma ma se au chuak torin chakna ka nei lo nge ka au chuak hlei thei lowa mang an thak tak hi ni rengot maya randing hnai zelin min mel ko maya aka ang lem lo ma se soi chu nei chiang ani in puang ro in thin chual ti man chu in turani ati ni mai hian ka hria ngoi reng chuan ka en ringa ole kanin puang ka ti khor dar maya kangal re ka chuan manin khuma tang chamin hnuk thlale throi maya ka trering lu tuk chu kalau au chua ka niang chu ruthi chu aron tlan lut ngala miron boi pui ta ngala ni chuata chuan kalau mulet ngat maya zun ka chenge ka kap zon te chu anom chuk maya ka hlau tu khan zun kalau che ni ka ring bera engma chu ka sai du lem lo in leng an ho zo to box sia ka in sila kamule ngala nau pangpo an mu fel ve chi bok zandar somvel chu ani to ome ke chu kamu hil bor to ruthi chu aron tlan lu ta a tre chel chul mai bok mi kan mu hil ve le chawa enge ni ta iba han trering ve kalau tia ani chu khor hlok mai engma chu sai mai theilowa ka fanute ber chu kan ruma cha ron lut hlol mai bok mit khap lek lovin milo en kur mai ni chu ruthi nen chuan kanin thla chiang te boite chu kabula lomu mai ro kan tia ngoi reng chu lomu ve mai bok amu thil nuwa chon ruthi chu kabula chu ron mu ve ya ama chuan amungam to lo ni berang chu ka fau pahni ta chu an ruma chuan an mu hil to niang chu an re mak maya ruthi ne na chuan enge ton le a kan tia ani chuan amak lutuk in chung hi ka hlau vek to an ti ma sa te a soi chun zum lein in leng an trin zo nuwa au te pahni chu kamutir fela chumi zo a chuan kamu fe maya
boite ro chu alo mu hil to ni ka chaw ve bok nen kamu hil ngal ti ti maya chawka nge karum jok pen ri thlebri ka hrele ta kamuta chuai ma wang chuan kameng peilo pani nangma ni mai tura ka ngaya pen ri chu are mai don mu ka tia are mai lo tlat karum kong khar lam chu aran pan nai zela nang mai local tura ngai kalang mu hil dera ma se kati folo chianga sino rum kong khar chu aroin honga kameng du lawa thom chu ron nai zelin khombula chu ron ding ta kalau mai mit ching renga kamaya chu ron zut kuala kamur deuh sung sung mai kalameng phal lo chewa nangma tura kalangai renga ni ka kelam chu ron zut le dan dana kalau thosek seka che chang lawa kamut lai chuan ka kere ka chon ron tham thutin khomung lama min phi thla thuai mai ni chu ka tre thuta ka hlawin ka phuchiang e mathin ni kameng ngala tu ma karuma chon ka mulowa kan hoi kwal vela mu reng ka nei lo tuwe lo kala miron chul kwal vel tu kha ani tang le chu mai chu la ni lowa min phi pop tu kha tuwe ni tang ka hlaw li tuk ka ngai tu non le a ka hlaw tul tul mai kain ngai tu lai chon boite chu aran phun tamol mol maya anu haron tia anui le hak hak thina ngoi reng chon ka ena ka hlaw tak zet to ni hetiang hi kan tok ngai si lowa kan thil ti khan min thong let ni tura ka ngaya chu tinga boite ken ring lai chon ka beng bul te a hian phun ri ka hrele ta thut maya aw chu ka hriat nu ni innu kan tha tak nge o chia khani ani chuan in puang ro in thil ti sual man chu mutlak in ni ati ni ma in ka hria kan hoi kuala mu ka nei bok si lo kain ngai tua boi lai tak chuan tu ber sira calendar chu aron tla tok maya ka hlalu tu kha ka tre chel chu la karon tlan ngala ni kha atita ni kei chuan thil thalo tak kan ti ni kalo tia ruthiero chu angoi reng thung ngoi rengela engem kan tong to lem nang ka tia kan mu thave maya engem tok to lo chuan kar khat chu kan hmang liam ve le ta ni ka fate po an exam chu nai ve ta lekha ga zer puina sa ang renga athiam pon thiam boite ro kum thara sikul lut ve tonga nun phung po pa ngai le tran to ruthi ne na kanom duna piang hian har sana kan tok ta ji mai mak takani kanin puan do tak sirawa chuan kan nu tha chu a chol hadam theilo nge zan khat chu keima nge in ka tong ta no pang lekha ka zertir zo chuan kamu maya hemizan hian kamu hil mai theilowa kamu theilo chu kain let ringot mai ni zan lai pel theda chuan kalau ching ve se kaniang chu engmo bo deu ther mai hian ron dek le thina kan har chuan ka khumong lama chuan kan nu nge mai chu alo ding ngoi renga ka phuzuka adina tang chuan aron tol phei del dolin ka hria miron nai zelin kan re ang chi khan miron rek tamai ni chu ka che theilowa ka tho chu cham mai dona min puang donim aron ti thum chhut mai le kalu ka do bungal wata in puan ka tum ta ka chu min tha chokal ma chu nakal ma in ka hria pintan kong kharin kara khan akal tlang theya mi hring chu ani no ti ka chiang nge mai le chauka chuan akal ri thlep maya afa te ho akal hual ni in ka hria hemizan hian chin khat po ga ching lawa jing lo ni chuan kan nu chung te hne na chuan ngai dam kan dila phona po kanin puang veka kanin puan chan le kanin chhir thu te kan soi vek bok kan van e siamin min ngai dam hlak maya ma se kan nu chung te hne na chuan min ngai dam kan lom jiang nan tin nan kanin pakhat jok chu kan pe a tlang thang lovin kanin soi fel thei dan lo mai ni ruthiero an khorama ho ta daya kanau nula senior deuh to chu kanina om chot maya no pang chu alo enkol thina ni kong ni nuwa chu no pui tang kan nei le ta piang tharin nun hlim takin kan khosa ve ta ni kathil ton mak bai chante akhiang te pitar kum somruk mi aboral na kan thian durin kan riak ve a zandar ko vela riak turin kanin puluta mutna kan siam vek nuwa tha chu a en no me ma wangin
varanda gitar perin kazaya hlan request zela wang chuan kazai ta zela enghlangin ni leang te kan zole chuan tuman min chang talo dar kanin nak chuan som pahni le chan ve halo ri der maya mutur chon kain bua sai ta ni thian te chu an lo mutuin an na ring hlom hle maya khua chu alume ma wangin kong ka pui hong ho bula chuan kan thian dun chuan kan muwa current chu om hek lo le lal trin de se chu kan chia ma se thla chu a ena wang chuan in chung chu a eng de rui maya ka tong trai zo kamu fel chi atia chuan kamut pui pa chuan posi chu muang chang chuan alata tru maya thian te zong zong chon ron har avek maya amanga chiani hitin ka bo beta ka ko tuara aron harta a chan kan zo chuan kamu manglama mai ni atia thian te chuan anmut mun chu an pan le nuwa chuan min thil ruwa kan mi thi pitar hian mi lo shepa ka hlau lu tukin beilet ka lo tum ve atiin a soita ni ama po chona zungam to lova min wa zun puite atia ka wa zun pui zo nuwa kan mut le chuan alu le lu kham asi chau tia chuan nar zui tamaya keima chuan kameng takar maya sum hula pen ri ka hreta tlat maya zo te mai niang te in nem te kan tum thina zo te thomo zong ani lo mihring pen ri ti hi chiang hle maya ka thian te la an nar tluk to boxia ti chuan ka ngoi takar mai ni khatiang khopa hlau si engin nge min mol kabulamu kai thona chang po ka hreto lowa pen ri chu aron nai zela aron lut tamai tholen chunga tang chuan kanena a mel chu adum vek maya a sam zong chu war vek maya kordum fuala haboka ka hlau lu tuk chu ka khong ni berin ka hria kan thau silen chu a hel kuala ka mi chuan kan en kual ve zela voi thuma her kual zo chi chu ka mai zona chi mai hian ron kewa a kudum tak tin sei tak nen chuan min re chu an tum te reng mai ni chu ka trering kher maya ko harin riak zong chu an ron har vek maya khon waran ron her sanga a thenin torchlight mombati te han ron chia kan boi ta nuai mai thian ten thomar nei ta ka chuan pitar po chu chople chelena bo nga la a chan thian ten min han zo chuan ka soi du lowa ka mang chiat wang mai ni e muro kati pon oi to hek lo le a ma loka khatiang khop khan ka thian pa kha alo tre to bok nen an ngai chu tha thei to thot lowa thole nan banga mani khuma chuan kan thu ta far hloma zingamdar khatle chan ve tang chuan mu to lovin kan ti tlai war ta zak mai ni khualo war chuan tlom le za po don lovin kanin pu ho fai ta vek mai ni ton riat lor khom collected by RC apa pishwai thilton ka thilton ka hantalan ve tur hi damdoina kanum lai ka thilton ania adang lam le ram huai lam nge ani ti ka chiana wang ron ta lang ve du kania ram huai hi anlo om nge ni ti po keima po hian ka chian pha le nge a engpo ni se thuma nei du lovin a che pakain soi chho tang ngal mai la tuna hian kumsom thum pathum ka ni ve to a pasal hi ka nei ma viau maya kumsom ni pakhat ka ni hian pasal ka nei ya kan van neya fa po kan nei maya rinain fa te hen nei ta ka chuan buai po chu ana ve du viau mai harin lokar hian kalovin le hlur zel maya kan nulat laya nu ho thin chia kan ti thin zia te ka ngai tua chua chang phe hi chuan kan lo hre chiang lo hle ni ti ka hre the ani kan fa ma sa ber kum khat le chan ve ni hian apa ni na tur po chu ka pai ve le ta karai no la chu ka thin che hlur mai nen ka han ngai tua le chang hi chuan ka pasala chung te khan mi lo dom na sa viau mai wa nei thak deuh mai chuan pathian mal som na kan donga kanau pai po chu ka pai tluang chho viau mai thlasari ni chuan nau ve ang deuh hian koma ka nei mai to don mo ka ti man
damdawi lama kan kal nga la ma se wa nei thak deuh hian kanau chu alo omrem thlap maya kapum puilam hrise lo wang jok chu lo ni in lama chuan inen kol turin har sat na em tok lovin kan fa pahni na po chu kan nei ve le ta ni alom po kan lom tlang le viu maya fa pahni ka han neya ka han en kol ve ta ka phe chuan ka boi chu azwal le viu mai men chung hi chu che teng hi ngai hi ni ringot to maya kan fanau pangjok po chu thariat ani chho ve ta chung khat chu adam lo tlat maya kan kho nai ber dam doi na ma chuan kan jukin en tir ve ta top maya pneumonia na na lo nei lo ni dam doi na chuan minute mit ve a doctor saidana chuan ninga treatment la ka ngai do na ninga chu inta nga tia dam doi na kan voi khata na turani nen ka hu phur ve viau maya wata kan han lu chu thingtlang dam doi in ti taka dam lo ve po chu an tlem viau maya pathum zong chun lo om kan lu tlaya chuan dam doi na ran thu te chuan soya min soi thai mai nia chuan kalangai ve maya kan William san vel mai maya an soi to lo nuwa chuan karil ruwa po om chun zom to chuang lo wa ti tur chu om lo viau maya ale nom phian zo kani zana kan hatmut do na meu chuan mani na hanmut chu acha kom viau maya kan khum chu kangai angreng viau mai kan fanu po chu ngai tu omani lo wa afel viau wa zana chuan amutui viau wa kero kamut na ka son wang ni mo kamu hil lei thei reng lo wa dar som pakhat vela po chon kalameng kar mai ni eng mo ngai tuin mudreng reng cho chuak thei lo wa thil eng mo ngai tu kamut men kar lai chuan kanum na wat bathroom kong khar chu aronin hongri tarai rai mai le karen kan on veka ka zu khoi thanga la kong khar po chu aloin hong nge ya thi che mai ni ringin ka thowa ka zu khar thale ta ni aronin hon le mai ka hlo wang chuan bathroom kong khar po chu ka kal ta thapa ka kal zuwa chuan kamule ngal maya kamu te ro chu ana chuak lem lo thung kamu mengkar maya kamu chu chuak ve to se chu ka ti hle mai ka han mai mi ching le ringot thina atumatum na chu kamut po chu aron chuak chho ve tanta sana kanen chu dar khat chu lo pel to ti chuan mu thil tum chuan kamai mi ching le ta kamu hil deuh suar ta kalamu hil chiang chi alo hian ka in ria bathroom kong khar bok chu aronin hong le ta ama ai ma choin hong thom chu anasa zo ka kalamu hil chiang vak lo nen ka har le zok maya bathroom kong khar lam chu ka zu khoi le nga la kong ka po chu aloin hong le tange maya midang chu ka chin sek lai khan anlo zulu tamani don le tin ka ngai tu neu mai thawin ka zu khar le tangut maya thil dang lamero han riat ka nei lem lo thung kamu ve le mai boka ompo chu anuam lo tu angreng viau tamai le kamut po chu achuak ve tanga nganiang chu kamu hil ve le maya jingdali vela chuan ka phanu chu lo hara chuta tang chuan kamu hil tami lowa khuwa po reivak lowa chuan war chho ve tamai boka jinga chuan ka tan puite pahni bula chuan ka soya anni chu anlo omrei to bok nen annui deuh top maya engma po chu ka zo chhun zom to chuang lowa anluya wang chuan anmani khar that lowa chuan kangai ve deuh ta top mai ni ka phanu po adam lo na salem lo nen afel viau maya ompui po chun wa mani kalu tira tang chon voi khat chi ala trapa in lam ai ma chuna fal zo ka chhun lama po chuan har san na tok lem lo chuan karin omni leng ve le ta thaka chumini chuan ron lu bel anum lem lo wa angai ho chu kanin nel to nge mai lu ni ai ngot chon nuam ta deu cho chu kanei ma thei viau maya jinglama chuan dar sari le achan ve vela kaneya tlaila mai ro dar thum vela kaneya amma chu ka ti thei viau wani khuwa thim fel me chuan ril hi tram le ti deramo ti mai tur hi niya khothim nuwa chuan ti tur dang in lama kan han tiang chi chu ti tura ve ta lo nen kan mu le deuh ngal tok maya
hemi zan hi zandangai chon zantira tang chona wat zo ka puan po kan sin tham hlomani dam lo han na em le boi pui ngai em kanom lowa anuam viau maya ama zana kalo mengna sa deuh nen kamut po chu ran chuak thuaya ka phanu chu adam do chuan hne nge niya a tho ve dan tu hrim hrim ni amuchi achi ring maya kale hadam pha viau maya ke po chu reiwak lowa chuan kamu hil ve le ta ni amut po kamu tui viau mai zan lai la thlen ma de wa chuan thom chu min ti hara ka han hara ka thu chua chuan thom po chu ka hre chhun zom chuang lowa ka phanu chu ron trapin aron trap deuh that thata kan mu le a nute chu ka pe a angoi ve le mai bok nute nek zowa chuan amu hil ve le mai boka ke chu ka har lak lo nen kamu hil mai thei lowa bathroom atang chuan thil han ri thlor thom hi lo chuaka voi khat mai ni lo le ngala a thom la chu aring zek mai voi thum ve lai ron rik tak thlor thlora chuan kaum pui te po chu an ron har ve ta anni chuan ka tan ve ma po chuan an lo hre thin to a an lo fiangam lem lo hi lo ni kan har tak thapa chuan a ma po an hria to thu chuan soya ke chuan fiang u ka han tia atira chuan ngam mai lowa ke ma chau chuan ka ngam bik si lo thom chu re vung maya aron rile thlor thina ka han som ta ka chuan ni po chuan fia chu an du ve ta ni khumatang chuan chukhlamin ma chu ka hruaya anni chuan ka hnunga chumiron zuya kan hlau ve nen thom dim tak chuan bathroom lam chu muang chang chuan kan pan ta ni thin chu a phudu dup maya kong khar chu ain hong sa lowa muang chang chuan ka hong tari ai ri ya ka du anga zaw ka hon ma chuan aron rile thlor maya kan tre thathlom ma se tu ma chu kan tlan chebik lowa kan lu ta ni ka ren chu ain on sa vek bok nen kan mu mai chu karin te reng len tu ma chu mu tur chunam lowa tu ma kan mu lo wang chu ni mo kan hlau lu tuk po chu zia ve dewa kan en kim dap nuwa engma kan mu tak lowa chuan kan chuak le ta top maya kan chua le nuwa chuan thom po chu aron om chhun zom talem lowa ma se mu hi lo chuan kan ti tlai war ta thak maya doctor hne na soi ka han rot chuan an soi to thu le ti ngai nan hriat bik lo thu te an soi thu chu an min hrila ke po chuan ti ngai na ka hre bik chuang lem hlei lowa ka doi je em ngai lowa ka hlau lu tuk lem lo thung omero anuam chi abik lo thung zana chuan kan mengna sabok nen chhun lama chuan kan mut chu chuak hlom viau maya kan fa te mut thil chung chuan kan mu hil ve bor hloma zan lama kan men na sadwang ni mo choi po chu tui mo viau maya chumini chuan naw pom tho pakha theron lu bela kan lo lom viau mai chumi taron lu wang chu ni mo chumi zan chuan tui takin kan muwa engma har satna chu kan tok lem lo thom hria po chu tuma kanom lowa zandar som vela chuan uat chu anron phang thina abak chu jingdaru ka chu anron phang to thina mutpo kan mut nim thei pha ve viau mai zanlama kan mu thadeu boka jinga chuan kan thau har thalom viau maya keini po kan nili omna tur chu alo ni ve tareng maya chhun lama chuan kan pa te chuan miron kanin kan thom hria thin te chu kalo hril ve a ani pon ka hlau te min zota ka hlau lem lo thu chuan ka chang ve maya min hra chiang ve bok nen min ngai tu lem lo ni berang chu tlai dang ang thau chuan cho po kanei ma le viawa zan po alo thleng ve le ta bok zana chuan kan ti ve nak naka kan beng cheng ve viau mai dar so ma chuan uat chu anron phang le a an chhuale nuwa chuan kan muta dia khlom reiwak lawa kan re thria pa kamu hil har berni chuan ka in hria kaum puite chu an thori su khlom to keipo dar som pakhat vela chuan kamu hil vele ta ni jinglam dar thum vela chuan ka har le ta hlom thom wang buka har kan ni le a thomom lo hi chuan kan fa te hnute kan pek don ba ka hi chuan kan har me lo hloma bathroom lama tang bok chuan ani le a thomero kan hriat ma sak nen chuanin ang ta lem lowa mishingo ni om tak hi kan hreta tlat maya natuar hanrum le dar thin thom hi ang viau mai
ao tang chuan hmeichhe ni ti chu a hriat theia a ron ri le thlor maya tre tu ri hi ron ri chuaka thawm chu a re zui ta mak mai le hetianga thawm kan ngai thla khun chung hi dar kar chan ve ve lai chu ani nge yanga a ron lu thar nu phei chu a lo doi je viau maya midang bula chuan ano te chu pomin a thutlat maya khowar chu hnai to nen mut chu a chuak to lem lo boka kan meng tlai wa le ta thak mai ni kan hlau lo chu ni bi khau lo na in aron lu thar nuang em chuan kan hlau ve lem lo hloma chumi ni chuan pahni lai an ron lu bel ve le a kan tan ma tang pakhat zo kero a chuak ve le ta thung kan tam ta deuh bok nen kan hlau po chu a zia hlom ta viau mai kanom tlang rei ve ta dewa min chua san tai ro kan ngai ve ang ringa zana chon doctor u aton phan ma chu kan meng hlom kan ti na sa ve hlom khop maya u ten phan zo ta ka chuan ke ni ho po kan thom chu zui ral tialin rei vak lawa chuan kan re le ta thap mai ni kan mu hi le ta hloma kan thian nu ama zana hlau de vero kha chu a khum chu kan khum sia ron doin amu hil ve thei chawani a khongai thak let ling viau mai dar khat vela tang chuan thom chu ron le ta thom ron le ta chu room khataria ka kan ni boka kan har le ta ve khlom chumi jan chu thom lo chhona chu pon lam dam doin varanda vel chu ni na hriata kan har nuwa chuan varanda lama pen ri thlep chu kan hria a thoma tang chuan pakhat chau chu ni na lang kan re thiap maya kan mutna tang chuan pon lam varanda chu bi theya a bi theina lai tang chuan kan va bia tu ma chu ka va mulem lo ke pen thom bok chu hom reng maya ka bi de reng ta ka chuan mihring thla ni om tak leya lang phe chut zut chu ka pa hmuwa a thla nei tu mihring om ero chu hmu tur chom lo thung haram huai lampang an ni chu ka ring bera mihring thlawa kan tiang hi chu anom hi ka ring ve lem lowa ka bi reng lai chon ba ru matang chuan zantanga kan thom hre tang tho chu aron ri le thlot mai le voi thum lai chu rang deuh chuna ri thlor maya a re ve le ta mai sana ken chuan dar ni alo pel der to mai le kan mengkar hloma zoite te chuan kan rin dan te chu kan soi ve sap hlom mei chia lir kan ni bok nen tu ma chuan muthil le po chu kan tum lo wa dar thum le chan ve vela chuan mei cheo bok chu ron chuak lein a thoma chuan na chu ti mel viau mai le ngal dar kar chan ve ve lai a thum ta ka chuan aron ri le thlor maya thom po are chunjom ve le ta ni khuwa po aron war chunjom ve le ta mai boka khowar chian ma chuan pol ma chuak po kanom lo wa kan hlau tlang deuh chu ni nge yang chumni chuan ke ni po chu kan chuak ve le ta ni midang bulaka han soi ve chang te hian lo tong ve to po an lo om ve le nol thina tuna chuan dam do in hi sak tha ta ni to a engma soi thom po hi hria tur om to ngai lem lo wani pusang lian a thil ton tuna karon soi tur ton hriat hi keima na ka ton ani lowa ka paina thi ma ton hriat min hril ni in ama hi athupuya ka soyang khan sang lian ania a ton hriat min hril te hi ama hriat reng nan ka handa chuak ve don ani pahni lai soi tur oma ka thiam tokin ka hantar lang ve nge ka pa hi parorum ve tak mai ram hnoi lama po hian atal tam ve viau maya sa po hi aka ve nualani midang tiang dawin ngai thla kanom jok nan mani tonangin ka han soi ve mayange atlang wa lai thil ton hi kan soi ma sange lo hal ma o len lai niya kapa hian sila hi pahni nein pakhat hi kapu ve thina rampo ka wak ve na sa viau thina chumi kumo len lai chon ram wak hian ram kariya ka zan ni lai kariya ka ni kariya lu hun hi khwala votin khwala thiang tha mi se po an la om meu lawa khoiro labo thawar war takani karam wana mun hi kan khoram khokher mola niya helai ram hi soi zau hi om to thina voi ni lai ka kal ve to engma to ne ro ka nei ve ngai lem lo hemi chuma ka kal ma po hian ka thian pa ramanen kan kala engma ton kan nei lem lo sai nan tue ma wangin chulai mun po chu pan ve le chat kania
รัวเหล่าเหล่าบกเนียนบุกปกกษัตริย์เราว่ากะกัลนี่อาจวนหันกาไม่ตัวกับมุลว่าริมจางลายอาจวนในเรื่องโจจุกยะทิ้งบุลเลียนเดวเล็กเบลชันจวนมุดได้พาร์เมลไม่จุกตุมันนี่ขัวจูทิมมาเดวจวนเรียนตัวโปจุกเมลชนะกับมุไม่เหล่ากะดวงทิ้งเลียนหันเบลไม่ตัวโปจุกมุลว่าลุงปุยเลียนเดวไม่ฮิกับมุฟูตาเล่ามายะจูลุงปุยเบลมุดจุกตุมตานี่จูมุนาจวนโจลินเจียลเตจุกละกายะเจียลก็จุกจวนจวนขัวปอทิมชาวเบต้าทอมรีว่าจูอมเหล่าวิวมายะทิมโดนาปอจวนสบารียกตัวหันเจียรีตักเนียลปอจุเสียตัวนมเหล่าขัวทิมเพลนัวจวนเลยศึกษาตักเนียลปอจวนทอมันชัวลว่ากังไอปอจูชะลาวจอกมานี่มาเสียอินสันจุกตุมจวงลว่าเมจุเชมินกำมิงเวริงะลุงปุยเงียงจวนกะเหล่ามุหิลตาเหล่านี่จันไลเปลตวงตีอาจวนกะพอติลุตุกจูกะหาร์ตาลุลมายะกะหาร์นัวจวนทอมกะเสชุนจอมตาจัดไม่เล่ที่ทอนิอมตักฮีนียะอาริหัวมายะที่ทออมไม่รอเสียตัวรมเหล่าทงไม่จูอาเหล่าทีเวกตัววางินทิ้งจังเราจุกวายินกะเชอัลชาเลตานี่จุดเดียกะเชมอัลชัดไลกะกูนกูดไลจวนมิรันวอมตาปกมายะกับผู้จกไม่รูลจุงละมาอมรอนตลาจูนี่กะริงเดียวก็อมหุ่นปอจุกะส่วนเดียวงาลดอร์มายะมิรันวอมนักหันเอ็นจีอันจวนฟังเมียร์บูฟังเมียร์ปอนอันดัวโตเดมโลนาวปังลุตียดเวลเฮียมิรันวอมมาเลวนี่จุดตาปอจมินวอมนี่กะลาริงลว่าตีปัลทิลทัวรอนตลาเวลไม่นี่จุกะลาริงไม่จุกะเชมาละไม่เชมากะกูนเลกูดไลจวนฟังเมียร์บูดังจวนมิรันวอมเลตากับผู้เลจกมายะตีปัลทิลทัวเทงจูนี่กะริงโตจีอบิกลว่าตรงเออมกะหันตียะไว้นี่ไลจูเอ็งติงเอตีเฮียนกะอาวะมินช่างตัวนำเลี้ยมเราจุดเดียงะก็งอยเลยไล่ตักจวนปัดลิงนุยรีตีเสียตักไม่ฮีนุยรีจูก็มนัดทางลำจังจนรอนนุยรีตักกุรไม่เล่ตรงนี้จานที่นั่นฮีอินฟิมนัดจีนี่เรากะหันตียะอันนุยจูอันจัตุลนิโมอารอนนุยอวร์ตุลมายะข้าเตียงอินฟิมข้ากระดูลวันนี้อ๋ออีเราช่วงเราวันนี้จวนกะกาบโดนเจนียกะหันตีโปจวนอันนุยตอบดูเด้เรามายะกัดเห็นริมเวเนนจุดที่งานจันลายมิรันติบวยตัวจูหันตีไทยเวเร่งจุกดัวอารอนนุยริกนัสีเดวลำหอยจวนกสิไลจูกับเม็ดบวกปบมายะนุยอวรินสักลำจังจวนฟังมีร์โบอามามีเตียดเวลบุกจวนมิรันวมเลตาปลีงาเวลไลนุยริจูรันชัวกะอาจางเลอารุมริเลลุรชินบกทิลริมเชตักริมจูรันนำจนะกบุลเวลาจวนรำหน่วยหันกัลรีนิอมตักจูอารอนเรเลสัดชีนะริมโปจูอนัจักเลมายะจุดาดูติงอินนี่กะหันติเลอะทอมจูเรตาเทียบไม่เลอันกัลโซเนโรกริงจีลาวะมินินทานีจวนกะเสตลัดมายะอินกัลโบลาวตีกะเชียมิชิงนี่จวนรอนชัวกเตวเฮติยังโซอินฟิมฮิกาดูลาวะนี่ตีอินกะหันเอาเลชัดไวลิงอาเวไลจุกอาวะมาเซมินช่างตัวจุนมจวงเราอาเรตลกมายะมินไลน์ทาจูอนุมเงจวนกะเชียมิรันติบวยจงะทอมิรันชัวเลนิจวนอินำนาโจนาสิไลกับเม็ดบวกตัวอังตีนกะหันเอาจุยะมาเซตัวมาจวนมิรันช่างจวงเราเรวักเราจูหันดิ้งลุงปุยเงงบุกจวนกัดทุเลตานี่กัดทุเลนัวปอจวนทอมจูอารอนเลตาไม่ลว่าอันกัลโบตานี่เดจุกริงเวตาเดวกัดหาจูอมวงชาวจันวิวโตที่อาจวนงายเตบกจวนฟังมีร์บูบกจวนรอนวมเลตามิรันวมฟูชีลว่าอารอนวมนับวิวนี่ตัวนี่ฟังมีร์บูปอจูลุงอารอนเดนรัวจวนเกดาร์งาลเวกเทียจูมีจุยจัดจวนฟังมีร์บูปขัดจูอารอนทอกเลงาละจูปอจูกะลุงเงินนายจวนอารอนดาร์จวยมายะสิลายจุลกางินกะดิ้งชัวงาละฟังมีร์บูอันรอนวมนลำนิงเอโซนาจนกะสิลายจูกะตินะกะเม็ดบวกเวตาดดไม่นี่นัดตัวรินิอมตักเฮไว้ทุ่มเวลจูอาเคกตัวระริกโซจวนมีปังอาเวลนิงเอตัวจูอันรอนนุยเรตามินติบวยตัวจูรำหัวเงียนนี่จูกริงตัวนี่ตัวเตงเอนี่กะติเลจวน
o thum bel bul hian engemoni hi ron soya a soi takero ka hre thei lo thung an nui le ta hlom nui chu an nui ring lo viau maya kabul hnai lok loka chuan thom chu ron chuak le ta a hma luka ka hriat thil rim chetak mai po chu a ron nam chhun zom le ta ngal boka ram huai nge an ni ti ka hriat chian ta ka chuan kau hmun chu son ngai chuan ka hreta a in son tum chuan ka bungrua te chu kai puya chuan ka khung mol mol maya kain khung zuwa chuan kal ngal mai chu ka han tuma ka kal le don lai tak chuan phang mir bu bok chuan miron vom le ta voi ni lai chu miron vom le ni pakha jok phei chuan miron vom fu le nga la ka thin chu arim kher maya ka silai mu chu ka thun le sok soka ka kal son don tho tin anum na zon lam nia ka hriata chuan ka met per le ta na tuari ni om tak po chu aron khek le chiam chiam mai le ka silai ka me po chu rol chuan ka kal tanal nan maya thui vak lo chu miron ni hian ka hria ka hnung lama chuan anron rive le rok rok thina miron phak chu an tum lo nge ni miron phak chuang de lowa an phun thum le bulbul thina ma se mual ka kaldiam chuan thom po chu are chhun jom ve le ta ni an thom re hnuwa chuan fing khat vel kal lein khowar chu hla to lo nen mun rem deuh laia chuan ka thutlai war ta tok mai ni hemi hnu fe a hian nupui ka nei hnuwa ram huai ti vel chet na hi ka tong ve le ta hemi tum hi chuan keima chawin ka ni rawa ka thian pa roza manen kan ni thung hemi tum hian ram huai ho chu ka trin san le tok maya kan ton dan hi kim chang deuh hlekin ka han soi chho le nge kan ram wana kan thil ton thawania for zo lampang thingra thlak to hnu ni sa po anin lar chho le viau to ni kan hlo thlo zo hnuwa chuan ka thian kom ve ber le karam wa pui thin roza manen chon ram chhuwa relin ni khat chu chon hnu her hreta chuan ram wak turin kan chuaka kan ram wa tum na hi hlalu tuk lowa dar kar khat kal lem photling lowani kan ram wa tum na kan thlen chuan sanu po chu alo chiar thawiau maya kan hlotlin ngei po kan in ring ve a mun khataum lovin asangin kan changa kaum na mual pia chi a chuan ka thian pa roza ma po chu thu ve a kanin hlat lo viau maya in naw vak taila kanin naw phak rengo me chana te kan tron zo chuan sa chang chuan kan thu taran maya mo chu kanin mu phak bik lowa kanom na lam kanin hriatuna wang chuan kanom na lam hoi zonga chirai met pen lo tur chuan kanin hril sa an hnu tharin thom chu an ron nei har viau maya an hnu tanga lan dana chuan ngal rual ni nge hian an langa thosin min han se po chuan kan beng hlum ngam lowa kan thom chua hlau chuan anin hi puara an thlo son le thleng chuan kan tuar tok mai ni chutia thom po chua lowa kan chan tak renga chon roza ma chan na lam sanghal hanin nor ngek le that that thin ri po chu kan hre theya roza ma chuan aka ngei po ka ring sanghal la an tam mel viau maya anin nor ngek le that that thina karin angei chuan roza ma silai po chu ron puak ta dok mai le ari po atoi tak thei an tam viau ni mo an tlan cheri chur mai ni hian ka hria milo au hun chu kalo nga ka silai pu zo tang re rawa chon roza ma chu aron hu ta ke po chon lo chonin roza ma omna ma chuan ka phei ve ta ka ba thlen chuan ka chu lo ka fu nge ya ma se alo ka phlu lo hi lo ni a sanghal ka chuan thi te chu alo thlau zeu zui maya a thi thlau hnem dana chuan atlan thui viau chu arin om lowa aka na hmuna chuan mai zial han zu wangin kan zuk zo chuan roza ma sa hliam hnu chu kan bi zui ta ngala khuwa po chu atlayang reng to ni po chu tla fel der to mai khuai ro chu ala eng thawiau maya a hliam na ve bok nen a hnu po chhen ruam viau maya thi po chu a thlau zeu zui mai ni ma seri nai tak chuan kan chui mu har riau maya a hliam ani nen phim khor lo taka han chui bor chu chi bik hek lo le a hnu ma mureng mai la kan kal buan ngam bik lowa phim khur tak chuan kan silai malamatin lok chung reng chuan kan hnu bi lai chu kan bi chhun zom zela
khua po chu rin lo karin lo thim ta der mai le kan lo chui tui deuh nge ni a thim fel chuan khua chu a thim ti kan hre ve chawani bera chui thue ngai ring to lovin mei cher chu siam chop nok nokin kan chui zui le ta mei cher kenga kan han chui le nuwa chuan ha khat vel kan chui le chu rosa ma sanghal ka chu a bona hmuna chu no thi fel der to hi lo ni sunga ai ma tha tur lo ni ya anu ni ya a thau tran to viau mai zial te kan zu le ya a ke chu phuar khomol mulin kan zona kan kal to na ma chuan kan let le ta apum enai ngot chuna rit phian mai le ngal kalawin chui thui man viau maya kanin chui tran na po kan thlen ma hau chuan ram hnuai kong om lawa in zone kan ni nen kan chaw cho vai khatnan chuan kan chol ngal der maya kan tlai ve to deu bok nen rei cholo chuan kan kal le ta ni kan kal zel ta ka chuan kanin chui tran na mun po chu kan thleng ve le ta harinai chuan kalloin chui thuya chulai mun sangal an nor vai zol chaw lai a chuan chol lein meizial te kan trana kan zial zuk chung chu kan chol ta bang wang maya zial te kan zuk zo chon kan kal le ta ni kan kal le chau tia chuan ke chu ma sa zo ka kal kania kan ma chuan engemoni hi chak zet mai hian kan kal na kong tan zong chuan aron kal tlang fu maya ka ding chut mai roza ma po chan lo hre ve nge ni ading ve chot tho maya enge ni aron ti ngala ka hrelo kalo ti ringota mei cherenga ka mu thuak man ka mu da ne ro hlim thlang mai ni khan ka hre sia aron kal chak boka a thodeu huwa theiani ngai thalo deuh chuan kan kal chhun zom vele ta mai boka thui po kan lakal man lo ka thian pa chu thlutop maya kan sanghal zon lai po chu atla top thei enga tinge tina omna chu ka thleng ngala miron nam tu nom tlat mai ram huan ni hatia kalwat wat te anga thi ta ka chuan anuwa kalo tang ve dong e tin nunglama chuan ka tang ve ta ni kan kal le ta hlok hloka kan sir vela chuan an kal fuwa ni hian ka hria an rile fuwa mai thin ka kon nunglama hian min pot tla tu chu anoma ma se ka hoilet pon ka mu thei chuang de lowa ka han vai lain vai fu tur chu anom bok si lo thui vak lo kan han kal le chuan min kal san ta ni nge yang le min pot tu po chu anom ka hre to lowa chu ta tang re vak lowa chuan kan sir vela thom po chu re ta ni min kir san ta ni nge yang in kan thlen thleng chu min ti buai tu chu anom ta lowa ni pu chuan sanga thil ton tuna ka thil ton ka han soi tur hi kan tlang wal tran tir vela ka thil ton kha ni ya kumsom pakwa vel kani ome kan khop ma lama hian luite hi oma kan khuwa hian luite hi kan nga viau maya tuna ka soi kan khop ma lama luite hi chu a hla deu wangin tu ma hian kal pe me ulawa chu wang te po chu ni nge yang sangha hian tha thei viau maya kumtin hian vai kha the chu kan kal ve sia thina hemi kumpo hian thal wa ek cha lai ni ya chulai luite chu the kang tumin kan kal le ta ka lo thin po chu ka in ring ve viau maya sangha an thatna han the fu hi chuan li ni ve le ka hian a hlo tin thei viau thina chama chan ve vela chon lui po chu kan thleng ve ta chol khomong lovin sangha thadeu na tur li chu ka jong kual nga la ka duang po chu ka mu thuaya li pathum hi omin a chak ber chu thekang tumin luite chu kan la penga tui kalak pen zo chon rei vak lo chu cholin ka the tran ta ni ali chu alian zek maya helai li zona om pahni pathuma hi chuan alian berani reingel ka the nuwa chuan ka the kang ve ta sangha po anlo thanang yang mai kaman nual maya an tomna te chu thuin lian deuh deuh chun lo chuak le nol thina chutia kaman zo deuh ta kain rian nuwa chuan sangha kaman sa chu tlem chunin chun cho chu ka phak ta ni cho kai kham chuan reipo thulovin ka tuilak pe na chu han thiatin lia kha le ma chuna thlang li chu the kang man ngei tum chuan ka the le ta alian lutuk lo nen ka the kang thuaya sangha po an lo thale viau maya chulia po chuan kaman le nual mai a chakli chu ka hanena alo la khat don lo dewa a pathum na chu ka the le ta nga la chu po chu alian lutuk lowa ka the kang ve le maya
mun dangai chon sanga chu an lo tha jok le ngal ka hanin ve zo meu chuan ni po chu alo tla lek lek to ni in siam sok sokin in lampan tu chon lui na lampan chuan ka chhota ka chhawin kali thekang na lai ka mu phak talo tia chuan tui thekang ri chu ka kal do na lama tang chuna ron chua ka amak chu ka ti viau maya ka han ngai thak chian chuan tui thekang ri ngei chu ni sia chiang le zuala kan ngai thak nial po chuan tui thekang tum thong ngei chu hani thlat mai le tunge muni le atlai to sia tin kan kal do na lama chuan ka le thale ta kan khomi nge an ni chu ka ringa ka lui thekang no tui la tling tlem chu hon pa velin aron thele ni ka ringa hon rol pueta na som tum chuan ka chuk thlata zela ka lui thekang na lai lan theina lai ka juk thlen chuan ka juk en thla chu tuma ka mu mai lowa thom chu ala om renga wangin li a chuna omanga ka mu phak lowa ni ka ringa ka chuk le ta ni ka tui thekang na lai ka juk thlen po chuan tuma mu tur chunom chuang lo thom po chu thlang lama chuna ri le ta dai maya ka ngai thalo chuan thom dim tak chuan ka kir chho san le ta ni chu ta tanga ka kir chho le chuan khuwa chu ala thim chi alo nain lui kor ro mani nen a thim deuh chul to maya kalna tur ro chu ala mu thei ka kal la deuh ta ka chuan chak deuh zo chuan ka kala ka kal chak deuh ta tia chuan lunglum ri ka hrele ta ka hnung lama ania wang chuan ka ngai sak du to lowa alum ri rum mai ni ka thei to ka chak chuan lui na lam chu ka pan zela lunglum ri chu ka hnung lama chuna ron ri chho ve zel mai ni chu ngai chu thalo du takani lui na lama kan kholam pana ka han peng chi tia chuan tui hian ron the thot maya ka phuna salu tuk chu ka au thot mai tlan ti ti chuan ka kal ngal hlok maya ka chaw lu tuk chu thom chu ka hre to lo nen ka han ding deta ka ding chi chu chak deuh mai hian ron kal pela miron su her loi maya min pel fel chi atia chon kong chaklama chuan peng ngala korpo halowa adaksa chu far turang mai hian mun tina chuna wai thua maya akal chak viau mai le ngal alian lo viawa kawam thleng vel ba khi ni kher lowang a mele ro chu ka mulo thunga man mo tak chuan ka kal le ta ngala khuala chu kal hlat viau mai le ngal ka lowang ni mo ka kal sot lo viau le ngala thomero ka hria chun jom talem lo thung thom ka hria tak lawa chuan chol tum chuan ka ding le ta ka ding le chau tia chuan ama miron kalpel tu buk chuan chak deuh chuan kalpel le ta min kalpel chau tia chuan kong chaklama chuna peng le ta ngala a hing em mai le ngala asam tlema nei ti chu chiang takin ka han mu mana ka hlau chu ka khur dar maya ka thei to ka chak chuan ka kal le ta khuwa po thim ti ti to kol chu asen rui maya khuwa thim don ti hrein ka thei to ka chak chuan ka kal sawa ka chol le chuan ka muleang ti ka hlawa cholo chuan ka kal ngar mai ni thom po ka hrele to lo kal zelin khuwa po chu ka hnai to a kan khuwa ka hnai to viau lai chuan ka lo kal thui deuh nge ni ka kal hlok maya khuwa po chu thim ti ti to thla chu azat ve lai lian ni to a ayeng to viau mai thung thleng ring chuan man mo tak chuan ka kal zela khuwa po ka thleng teu to hle maya ka thla po chu muang to viawani kan kholan theina lai koi ka kal liam chi atia chuan ama kam himu bok mai kha miron tok jong chuan chak deuh mai hin ron kala miron kal pe le fu maya kan enjui ngala konga kal liam thleng chu ka enjuya aliam nuwa chan man mo tak chuan kholam pan chuan ka tlan le ta ngala amai kha amam vek ni mai hian ka hria khuwa po kalut ve ta ni tun thleng hian kha ka thil ton kha kala thei ngil thei lawani